Awle, thlirtu zawng zawng te chibai vek ule. Hei vawiinah hian tunlai Central sorkar lamah state hrang hrang inthlang thar an awm nual a, chungte chu kawng hrang hrangin thlir zauna kan rawn nei dawn a ni a. Thuk tak pawhin kan thlir hman awm lo ve, thlir zuai zuai te pawh ni ang chu. Kan hmuh ang hian kei hi Sila Nundika ka ni a, Tichuan ka bulah hianin Doctor Sila Lengkima a awm a, ani hi Government Aizawl College ah Assistant Professor a ni mek bawk a ni. Tichuan kan sawi ang khan vawiinah hianin titi ni pah siin inkawm deuh bawk siin chutiang chuan kan rawn ti dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Chutah chuanin kan thlir thuak thuak ang a, a lo thlirtute pawhin Eng nge nen ngaihdan hrang hrang te pawh kan nei theng a, keini pawhin a kan hmuh dan te khatiang kha Mizo tawng ngeiin awm ve se kan ti a, chu chu Tlanglian Academy ah hian kan leng lut a ni tih kha kan han sawi hmasa duh a nih chu. A hma lamah hei tun inthlan ah hianin state hrang hrangah result te khan han sawi thuak thuak ang a, chuta tang chuanin kan duh lai lai kha kan rawn sawi lut mai dawn a ni. Kan hnaih ber atang hian han tan ila. Assam lamah hian hei Assam ah hian a term thumna atan bjp in sorkarna an siam leh a, tun inthlanah khanin seat 26 awmah NDA kan tia bjp leh thawhpui te hianin chakna an la a, chutah chuan bjp in seat 82 an la a, tichuan Assam Gana Parishad kan tih AGP khan seat 10 an ni a, Chuan BPF hian seat 10 an la bawk a, majority neih ngai 64 aia tamin a bjp party ngawr ngawr pawhin 82 an la a nih chu. Chutiang te chu a ni a, Congress an che tha lo viau mai a, Congress leh a thawhpui party panga a ni ang chu heng hianin seat 19 chauh an la mai a, chutiang te chu a ni a, an President bera pawh, an state president bera pawh chutiang chu a tling zo lo ni khang te kan la sawi zau vang a. Tichuan a thlang lamah han kal thla leh ila, West Bengal, West Bengal ah hianin seat 194 a awm a, bjp hianin seat 107 an la a, Majority ah sorkarna siam tur seat 48 kha an kum chiang hle a ni. Tichuan All India Trinamool Congress kan tih AITC hianin a ruling party maw sorkarna siam mek ah khan seat 80 chauh an hauh thei a. Tichuan CPIM hian seat khat an ni a tichuan party dangin panga an la thei chauh a ni. Chutiang te chu nia bjp in sorkarna a vawi khatna atan an siam ve dawn a ni. Tichuan Tunlaia tun hemi inthlan tuma eng nge niang state a India ram pumina kan ngaihven em em mai Tamil Nadu lamah han kal leh ta ila Tamil Nadu ah hianin seat 134 a awm a chutah chuan sorkarna siam turin seat 108 mla seat 108 a ngai a ni amaherawhchu nei thei chiah an awm lova chutih rual chuan TVK kan tih tuna rawn lar em em mai A lemchan thiam Joseph-a maw? Anni chuanin Dalaphathi an tih chumi party thara chuanin a vawikhatna atan seat 800 lai mai an rawn la nghal a. Tichuan sorkarna lo chelh mektu DMK party khanin seat 59 chauh mai an la thei a. Tichuan AIADMK hian 47 a ni a. Congress hianin seat nga a ni a, PMK kan tih hian seat li, tichuan party dangin seat 11 an la ve bawk a ni. Kan sawi tak ang khan sorkarna siam turin seat 180 a ngai a, amaherawh chu party malin nei thei an awm lova, hei tunah hianin thil a inmung chho nasa mai a chungte pawh chu kan rawn sawi chho dawn a ni. Tichuan a chhak leh lamah han kal leh ila Kerala anni hi nia hei kan thlalak ah pawh kan hmu a Kerala tih te pawh a A thlak tura ruahman chhoh te pawh a ni. Kerala ah hianin seat 40 a awm a, sorkarna siam turin majority party seat 71 nei a ngai a. Chutah chuan a malin seat party pakhatin an nei lo, amaherawhchu Indian National Congress leh an thawhpui te hian tikhanin sorkarna an siam thei dawn a. Party mal erawh chuan hetiang hian an lak dan a ni a, Indian National Congress hianin seat 63 an la a, tichuan CPIM hian seat 26, tichuan Muslim League kan tih khan 22, tichuan party dangin 29 party hrang hrangin belhkhawm khan a ni bawk a ni. Chutiang te chu a ni a, Congress leh thawhpui te hianin sorkarna tichuan an siam thei turin tunah pawh ruahman mek a ni. Tichuan Puducherry-ah han kal leh ila, anni hi State dang rualin UT an inthlang ve leh a, chutah chuan an ni hi seat 30 a awm a, majority sorkarna siam turin seat 16 a ngai a, chutah chuan All India NRC kan tih seat 12 an la a an ni hian, tichuan DMK in seat 5, bjp in seat 4, chuan Tamil Nadu a Party mla seat la tam ber TVK kan tih khan seat 2 an la ve bawk a, chuan a dang in seat 7 hi an insem a ni. Chutiang te chuan anni hi NDA, bjp leh thawhpui ti mai teh ang khang kha an nih avangin Tuna seat 12 la mla seat ngah ber te leh bjp te thawk dun tura beisei an ni a, chuti chuanin an ni pawh heti lai chuanin Puducherry ah chuan bjp a sorkar mai dawna rinna a awm a ni. Chutiang te chu ni a, khang kha tun inthlana party ten seat an lak dan hrang hrang kan han sawi theih thuak thuak a ni a. Khang atang khan engtin nge tunah hianin Party hrang hrang te pawh niang chu emaw, a bikin bjp te pawh niang engtin nge West Bengal an rawn len, Assam ah hian engtin nge Congress an hniam chhan em em tih te, TVK party thar a vawikhatna election engtin nge Tamil Nadu ah majority dawn lai mai siam thei an rawn awm theihna chhan hrang hrang te kha kan sawi ho anga chutiang lampang chu sawi turin hei Sarengkima khan an sawm ve leng tih chuan a karah te pawh kan inpawt chat anga khatiang khanin Ti ti na hun ang khan kan rawn hmang dawn ni. Ani pawh enge ngaihdan han sawi ve leh sela tha nge. Nia, a Sanun dika khanin a rawn sawi tha viau a. Tun inthlanah hianin thil pathum chhinchhiah thlak deuh deuh awmin ka hria a. Pakhatna chuanin bjp ina Bengal-a an luhna, tun hma an election history han en ila Congress in kum 30 dawn I an rule hnuah tikhanin CPIM bupui kan tih ang chi kha a ni a. Chuan tuna Trinamool ho hianin kum 15 ro an rel hnuah i a vawi khatna atan ti mai ila bjp an han lut a hi i bjp mai ni loin India ram political history ah chuanin thil chhinchhiah tlak tak mai a ni a. I an thawk rim a, i an thawk rip bawk a bjp lam hianin tihian hnehna an han chang a. Tin, a pahnihna chhinchhiah tlak leh chu A hemi Tamil Nadu ah Third Front han ti mai la, tun hma in kan hriat angin DMK leh AIADMK a kha i a ni deuh mai a, an ni kha final lut sa champion mai thei ve ve a kha an ni reng thin a, amaherawh chu tunah hianin TVK an rawn lang chho ta a, a awmzia ah chuanin semi final khelh kha a ngai ve dawn ta a ni. Fiamthuin ka ti thin a, Mizoram ah hianin tun hma in Congress leh Mnf a ni a, zpm a rawn luh chho hi chuanin final nghal a theih tawh lo a, semi final khelh a ngai tih ang deuh khanin an nia pawh third front han ti mai la, lian a rawn awm thar a, hei hi engtiangin nge India ram anmahni bikah chuanin politics ah nghawng a neih dawn kha hriatthiam a har a, chu chu thil chhinchhiah tlak tak niin ka hria. Tin, a pathumna a interesting leh deuh a chu Lev bupui ve Kerala i tunah hianin an tlusawp ve leh ta a. Hei India ramah hianin Lev hi hmun thumah bu an khuar a, Bengal leh Tripura leh tuna Kerala kha a ni a. Bengal a kha an tlusawp hmasa ta ber a ti mai la, chuan Tripura in a dawt a. Tunah hianin Kerala hianin Lev sorkarna an awm lo leh ta a. I kan hria India ramah hianin left dinhmun hi a chhe viau mai a, hei fiamthuin a left student union ah te in hmanga eng nge ngeih dan te min han ti thin a, sawi thiam hi a har em em mai a. A lehlamah chuanin a tun hma chuanin an thei ang angin hmun hrang hrangah te pawh seat te lo la in tiang khanin an lo lian ve viau thin a, amaherawhchu chu tun hnuah hianin An sawi tawh ang khanin Kerala deuh chauh hian an han lian ve a, sorkarna an han siam a, amaherawhchu tunah pawh hianin sorkarna an siam zui thei ta lo a. Engtin nge an kalpui zel ang? India ram political history ah hianin left ho hi kan bai bai liam tak tak dawn nge mani ang aw tih kha thil awm thei a ni. A chumi te pathum a chu a chhinchhiah tlakin ka hria a, chu chu kan sawi lang hmasa duh a. Tin, lehlamah chuanin tun hnaia. Hemi bjp rawn lian kan sawi tawh angin Assam ah te an rawn lian an enge a term thum nana han sorkar te tin Puducherry an han la nawn leh ang chi te pawh hi India ram a hi an saffronize a chho viau hianin an sawi bawk a chu chu tam tak hi chuanin tun hnaiah pawh hianin a Kristian thlirna atang chuan Bengal ah hian tun hma aiin kan Kristian missionary te hi an chep sawt ang a, kan Mizo missionary te pawh hi an lo haw chur chur angem tih te hi zawhna a awm tan nghal a. Tin, a dang lehah chuan Assam-ah pawh kan hria a, Assam-ah hei kum sawm an han sawrkar hnu khanin eng eng emaw thawm a thanga hi a tam ve a, kan hria a, tawngtai dam thei, tawngtai khap ang deuh chi, thawk khat lai te khan kha ti ang deuh chi te kha an awm a. Kan la zalen viau a, a hriat rual hianin, a hriat, kan hriat lai hianin Assam lamah pawh hianin kan missionary te hi a hma ai khanin an chep ang em tih hi zawhna lian tak awm ve thei a. I chulaiah chu hmun danga kan chep chhohna a hi heng state pahniha pawh hian a rawn ni chho ve ang em tih a hi zawhna lian tak awmin ka hria. Chu chu Mizo tan chuanin a Kristian tan chuanin ngaihven loh theih loh niin ka hria. Chu chu kan ti lang ve duh a. Bjp lenna hi chuan Kristian an chep nghal deuh zel hi a ni tlat mai a. Chuvang chuan Tuna sar engkim a sawi kha thil ni thei deuh a ni a. Hei nia Assam-ah a vawi thumna atan sawrkarna han siam leh dawn a ni a. Heng hi a chhan tam tak a awm thei ang a, amaherawhchu tuna an Chief Minister a ni hi thalai te mar a dek thiam em em mai a ni. A campaign te pawh kan han hmuh chuanin an lam a ti khanin a then an kuah a. Puan te an bah tir a, Assam gamchha te pawh maw? Assamese an gamchha te pawh ka tih ang te kha a ni a, politics hi a dik thiam em em mai a, kum tam tak an Chief Minister Hlui Gogoi a hnuai a lo awm char zar chu Education Minister te lo ni, Health Minister te lo ni, mipui eng nge niang politics a eng nge ni an dinhmun kha a lo hrethiam em em tawh a ni. Chuvang chuan tunah pawh tun anga nasa tak an rawn chak a hi mi pawh hian mak an ti lutuk lo ni hian ka hria a. Chutih lai erawh chuan a pu hlui a lo zui thin Tarun Gogoi-a fapa te chu tunah hianin a seat ah pawh MP a nihna a bial chhung ngei a seat ah Jorhat ah an tling zo lo a ni mla in. Chutiang te chu a ni a. Assam-ah khuanin bjp an lian ta viau mai a, term thumna tikhuan an hauh ta der mai a. Chutah lai chuanin inthlan hma khan boruak kha nasa khawp mai a, Congress hruaitu hlun te bjp an lut nasa mai a, kan sawi tak ang khan tuna an system an Chief Minister te pawh a ni tho va, khatiang khan hruaitu hlui Assam-a Congress hruaitu hlun te khan lut nasa mai a, tun tum pawh khanin an hruaitu lawk deuh pakhat kha rawn lut leh nghe nghe a ni. Ani te pawh tikhan an candidate te an pe leh a, chutiang te chu a ni a, Congress hi an hniam tual tual dawn emaw aw tih hi awm theiin ka hria. Assam-a hi lehlamah chuanin North East hi India ram politics ah hianin lian lutuk angin kan lang lo a, amaherawhchu tuna Assam dinhmun a hi chu Ka ngaih danah chuanin bjp in a North East a an bu awm khuarna tur atana insawhnghehna nghet tak niin a hriat a. Tin, nia, inthlan hma khanin insawi takah chuanin Congress lampang kha a chim hian an chim hum hum kha a ni nghal mai inthlan hma khan i a mak dangdai khawp mai a. Tin, nia, i Kan hria a, tun Himanta hi a politics a i thiam ang reng khawp mai a, a chang chuanin DC te an vin vak a, a chang chuanin Nitish Kumar te ang deuh a mipui rawngbâwl nana mipui hmuh a enge an buaina han chin fel nanga ang chi deuh kha tiang ange i public darbar ang deuh ang chi deuh te pawh kha an ti chho a, a drama te pawh hi thiam ve khawp mai a, tin a lehlamah chuanin Assam khuh nia India ramah pawh hianin Enge North East zingah pawh hianin India rama zuk tlatlum leh bengchheng thei ber, an aw pawh a hriat ber an nih vang hianin i bjp pawh hian an rawn invest nasa in ka hria a, keimah chuanin i chulaiah chuanin helaia tan an rawn lah hianin i a lehlamah chuanin enge North East a bjp kan An lut lutuk thei lo lai hi hei entirna tunah pawh NDA angin a party mal ang ni loin thawhpui angin an kal a ni ta a. Hei khalaia a luh thuk leh zual nan mipuia zuk penetrate zual nan bjp ngei candidate ah pawh tintirna atan hianin hei hi an ni tan chuanin step pawimawh tak a niin a rinawm a chulai chu. I a pawimawh in ka hria tin nia Congress ho an khawngaih thlak awm khawp mai tun hma a enge an thawm thang ropui zia leh an lal rei zia te han chhut chuanin tuna Himanta sorkar hnuaiah hi chuanin dol zawr hian an zawr tak meuh niin a hriat a chu lai chu i Himanta hi nia hruaitu lo nih char char tawh avang hianin a thiam riau mai a A Congress lampang han sawi chhiat na te tun result an han puang chu khawnge Congress an awm an ti vel a ti khanin camera hma ah Congress tan chuan a rilru nat thlak viau in ka ring a chinai sawi ang khanin mipui han tih vel a thiam em em mai a tunah te pawh Chief Minister hmasa ber bjp ina Assam sorkarna an lak khanin an Chief Minister hmasa ber chu Tunge kha? Sonowal. Sonowal a a ni a. Sonowal kha Chief Minister a mar chu ni kha thawmna lo a ni. Tikhanin term an laklawh velah Chief Minister an han insiam a, chutah chuan Himanta Chief Minister a rawn ni chho ta a ni. A ni, Congress ranga lut hlim zawk a kha. Chutiang khawp chuanin ama tan phei chuan politics hi a lo thiam hle a ni tih kha mi tam tak sawi a ni ta. Tun angah te pawh Himanta Himanta Chief Minister a nia, Sonowal a kha chu Central lamah Minister of State velin a awm ta veng veng mai a ni. Aw, ka tiang vel kha. Chu taka chu tuna mi hi chhinchhiat tlak deuh a chu. Kum sawm hnua anti-incumbency awm thei tur laia hetiang tak maia an rawn chakpui leh a hi ti mai ang. A term thumnaah hianin amah taka chu term hnihna a ni ta. Amaherawhchu chu a bjp nin hri ang pawh awm miah lo a, tianga a maka maka a rawn chakpui hi A lehlamah chuanin a personal achievement, ama mizia thatna avanga an chakpui niin ka hria a, personality cult han ti mai la, anmah Himanta kha hruaitu hmuan hmuhna avang hian niin a hre ve a. Sonowal-a khan hruai che an chak tho mai thei mahse tiang ang tak hian an landslide lo angem aw ti lai te kha keimah chuanin a awm a, chulaia chu a ngaihnawm ka ti a. Chuan. Ho sawi rawh. Kha a Twitter a rawn dah a, inthlan hma a inthlan hma a a prediction paper a a ziah khan te kha a a ti ngaihnawm thiam. Politics hi an ni ang an awm hianin a bikin state ah pawh politics hi an ti ngaihnawm thin em em mai a, inthlan election te hi an ti ngaihnawm thin a. Khang te kha inthlan hma a a prediction party ina Seat an lak zat tur te kha inthlan hnuah khan an rawn tar lang vel a, hei hi ka lo rin tih vel an tia, a sual lutuk lo bawk a. Khatiang te kha a ni a, a thiam khawp mai a, a sam hrim hrim an mipui cheng a man a tih ang khanin tuna dinhmun te pawh a sawh nghet. Midang thlaktu tur hi tak takah chuanin an awm hruaitu ah pawh an awm vak lo ang. Tin, chumi tur chu a beng hniam thiamin ka hria. National media in an kawmna te pawh I will die in Assam maw Assam ah kha chu ka thi dawn chu chuan a lantir chu central lamah minister vel nih kha a beisei lo a ni chu Sonowal a te chu i sawi ang khan independent charge an la ve a khawi lai room te reuh te ah emaw an awm ve a ni mai a ani chu hetah thil ti thei takin notice ah Assam ah a lal vut vut mai a ni chutiang te chu a ni a amah kha an sawn ang tih kha eng nge nia inven nan khan tawngkam te kha hmang niin ka hria maw thiam khawp mai. Nia, Assam ah hian kan cham rei ang eng lo a, chhuk thla lawk ang Bengal ah. Bengal ah kha kei tun tum an inthlang ah kha i rin aiin bjp an rawn nghet leh an rawn lut chak, an rawn lut thuk, an rawn lut ril, an rawn chak ta mai hi min bar khaih ve deuh a ni. A lehlamah chuanin prediction thenkhat hi sual a sual a tun hnaiah khanin an han ti a, Didi te kha chuan ah heng te chu bjp ho in an pek vek ania kan chak dawn an han ti a, amaherawh chu result an han puang a, khalaia bjp ina kua an rawn hreuh fuh chhohna, ah hmathar an rawn lakna, bul an rawn tanna laia an rawn entry point a an hmuh zat hi a rapthlak hle mai in ka hria kha enge nangmahni ngaihdan le deuh. Nia. Mipui a India ram mak ti nia e amaherawh chu chuti lai erawh chuan hetia bjp a rawn chak a hi thil mak chu ni vak lo an strategy a hi han ngaihtuah in han sawi ta ila Sangni Sangni 16 inthlan khanin West Bengal ah hianin bjp hian seat thum chauh an la a ni. A hma pawh chuan an la lo va, hmanah an sangzawng 56 chho velin an la a ni mai a. Tichuan Sangni 16 ah seat thum an la a, chuan Sangni 21 ah chuan seat 77 an rawn la tawh a ni. A inthlauhna kha, hmasawnna kha sang ta em em a ni. Chuta tang chuan tunah phei chuan engzat nge chu an sang leh ta em em a ni. A ruling party Chanve maw aia sang daihin tiang khanin mla seat pawh an rawn la ta a ni. Chu chu sawi tam takah chuanin inthlan hma leh inthlan hnu velah pawh ground level ah hian an intuh nghet a ni an ti. Chu chu ka ring khawp mai a. I sawi ang khan chu Sangni 60 ah seat thum an la a, Sangni 21 ah seat 77. Chutah chuan Mipuia nasa deuh a ti vak lovin a thawm pawh chuti lutukin a lian hleinem. Amah chu inthlan dawn a rawn lian deuh ni mai a. Mipui lamah hetah ground level ah mipuiah khanin a structure kha bjp an lo ti nghet tawh. An hruaitute pawh tha deuh deuh ti khan an tat hriam a tih te langsar lutuk lovin tih awm a ni. Chu chu a chhan bulpui lian ber pakhat chu ni engem aw ka ti a. Chutiang a nih chuan mipuiah ka tih ang khan Hma nasa takin an lo la tawng a, eng ang pawhin thingkung kha a chung lampangah buk nasa mah se, a hnuai lamah ker a lo nih chuan maw, hetah a zung lampang te ker a lo nih chuanin thing kha a chhe mai ni. Chutiang chiah chuanin bjp kha grassroot level-ah mipuiah khanin bjp an insawh nghet chuan Trinamool Congress tan chhiatna kha a rawn thlen mai dawn a ni. Chuvang chuan chung chu a factor lian leh pawimawh deuh pakhat niin ka hria. Tin, i sawi ang chiah khan kum 15 chhung vel teh meuh rauh an rel a, ruling party hnena maw an ti incumbency kan tih khatiang te neuh neuh kha a tam ve tawh a ni. Didi pawh khatiang kha a ni reng tawh bik lo maw? Mamatai pawh khatiang kha Congress atanga an inlak hrana khatianga West Bengal a an han tih chhoh khatiang kha a ni reng bik lo a ni tunah chuan a chhan chu political science ah pawh hian kan sawi tawh power hi corrupt a absolute power corrupt absolutely te kan ti chuvang chuan thuneihna hi a san chuan mi hianin heta A hniam ber te kha an duhna te kan hmu lo fo tawh thin a, chung te chu ni thei aw tih te ka rilru a awm a, chumi a nih rual chuanin sawi ang khan bjp pawh hruaitu tha ti khan an hmu tha a, tin India ram pumah a wave a nasa em em mai a, chu chuan a lantir a chu tunah pawh party dang left ho kan sawi ang khan CPM lampang kha Mipui hian an awn lutuk tawh si lo va, Trinamool lah an lo hne tawh bawk nen, chuvang chuan bjp kha an duhthlan tur alternative kan tih kha rawn awm tha em em mai a ni. An rawn luh hunai timing hi a timing hi fuh lutuk. An nghak rei ve tawh i hriat daih chiah khanin luh hi an tum thin a, an thei bik lo a ni. An luh theih lohna hi chu an harsat ve khawp mai a, kan hria South angah te pawh luh theih lohna bjp hian an nei deuh fur a, an nghak rei a, an ni chu an dawh thei bawk a. Chulaiah chuan India tunah hianin Hei kan sawi tawng khanin Didi ten kum 15 an han lal a, a lehlamah chuan a hmaa CPI ho an nin ang deuh zia kha tlema a communist zia deuh kha an rawn lantir chho ta a ni. Hei communist hi a lehlamah chuanin ka ti ka ti thin a, han zir chian hianin an that viau rual hianin a tawp hawkah chuanin Marxism a revolution Ah tho hianin an tlu lut a, ah violence na riau leh khatiang deuh hian nei deuh tlat a hriat nei ka nei a, a hma khanin ah khatiang deuh khanin CPI ho pawh kha ih mipui nin tur khanin tlema gunda zia deuh kha a awm chho tan a, tunah pawh hianin ah TMC pawh hi a lehlamah chuanin keima ah tih danah hi chuanin New left, new version of left ang deuh hianin ka ngai deuh a ni. Chutiang deuh tho chuanin an mahni pawh hi an rawn hriam a, an phun chiar a, a lehlamah chuanin sorkar laka hemi ruling central a ruling sorkar laka an awm dan duh dan leh an tih ah pawh hi an kawi ngal ngal viau a. Haka bjp a ka tih enge helaia Bengal ho Bengali zia te pawh a nihna chen te pawh maithei a khatiang ah khanin I a hmaa an sawi tawh angin Communist an nin hri deuh kha a lo awm chho tawh ta. Chulaiah chuanin nichina kan sawi deuh khan CPI lampang kha tumah han behchhan tur awm tawh lo, an riral ang kha a ni deuh mai a. Chumiah chuanin i an TMC nin hri i ah khanin bjp khan rawn lut a. Tin nichina i sawi kha dik chiah mai a, i anni hianin nakinah kan la ni ve leh dawn alawm tih rik ngawt ni lo khan theih tawk an chhuah a. Chulai chu i kan sawi duh chu Kan Mizoram party thenkhat pawh hianin Congress versus mnf ah hian Congress kum 10, mnf kum 10 anga khatianga kal chho tura inngaih deuhna khan nei a. Mnf ah pawh khanin kum 10 lal leh mai thei tur anga ngaihna ah khanin an ti sual ta ti hian khalai ah khanin tin Congress te phei chu an rawn lang leng em kha hriat a ni chiah ta lo ta. Thil hi tunlai political. Trend hi an inthlak a inthlak a ni chin a kan sawi a AIDMK chungchangah te pawh khan engtin nge ka lang hriat hi ni miah lo ta. Chulaiah chuanin CPI pawh kha sawi tawng khanin rawn let leh mai tur anga kan ngaih rual hian chu bjp an rawn let chhoh tawh chuan AIDMK a ka tih enge AITC TMC maw englo khan lam kan tum a. Heng nen hianin ti hianin bjp hi final an khel chho an khel chho mai thei a. Chulai ball velah chuanin I enge left te pawh kha ti khawp a ropui maw entirnan Joyti Basu phei chu CM rei ber kan tih ang chi a kha tunah hian a rim a ra pawh hi hriat tur a awm leh tawh mang lo ta chu chu seat khat te seat hnih seat khat te seat hnih tih vel hi a rawn nei chho a mak em em a chu Mizoram ah te pawh khan PC vang lai khanin a an la zo vek mai dawn emaw tih tur a ni ta mahse tunah chuan PC chu khawiah nge awm tih kha a ni leh ta. Hei hian kum hlun lo khawvel a nihna lai te pawh hi hrilhfiah vein ka hria keimah chuanin ah tun hma lian deuh kha tunah hian an lian ta lo a, chutiang chiah chuanin chu ah left ho tun hma engkim ti thei anga inngai ropui lutuk khawlaia inkulh a kha ti hianin an han ral riai riai ta a ni a, chulaiah chuanin ah TMC ho te pawh hi an ropui viau lai hian nakinah party thar dang rawn chhuak leh ta se tih ang tak hianin an awm reng angem tih te pawh hi A sawi thei loin ka hria ka lai te kha kan tar lang ve. Hei nia bjp tana chance enge niang kawng rawn hawngtu em em a chu sawi tak ang khan Mamatai hianin Modi a thil tih hi chu lo kalh hi a tum phet em aw tih hi mipui rilruah hian a ni deuhin ka hria a hetia enge niang inkawmna leh tih vel kan han en kan han en hian a chhan chu tun hma deuh khan ania covid hnu lampang deuh te pawn aniang Central sorkar hmalakna in eng emawni rawn tih tur, eng emawni tata chungchangah te, infrastructure chungchangah te pawh Mamatai khan lo block maw khatiang deuh te kha awm thin a ni, thil development tur ang te pawh khatiang te kha a ni a, tin an in pahnih inkar pawh neuh neuh a tam em em mai a ni. Chutiangah chuan mipui hian development ah Mamatai hianin ama chakna tur ringawt a ngaihtuah. Mipui development te, state development hi a ngaihthah tawh a ni tih hi mipui hian a lian a ni. Chung chu a factor pawimawh deuh niin ka hria. A nih loh chuanin sawi tak ang khanin anmahni in a state in a hmansawnna tur tam tak kha lo block tu hmuh khan a lo hmu deuh tlat tawh mai a ni. Chulaiah chu nia state lian ho hi chu pawisa hi an lo nei bawk a ti mai ang. Central drip khai kan tih ang chi khan nih ve loh vang hianin A huaisen pawhin huaisen khap mai a, tunah te pawh khanin nge Chief Secretary han insawn sak leh thlak chungchangah te leh thil dangah te pawh hianin ih an ni hi chu a khawvelah pawh hianin a Independent State pawh ni se a te chhe lo pawl tur ang deuh a hausa ve leh hetiang a nih vang hianin State khat CM a nih hian ni tan chuanin an control thei leh an tih theih hi tam em mai a, Prime Minister te pawh ngaihsan vak loh, Prime Minister te pawh biak hral vak loh na lai boruak te pawh hi an neiin ka hria chu laia chu tlem in i sawi ah khan ni e a ti mah mah em aw han tih lai hi keimah pawh hianin ka nei thin a tin Parliament thleng pawh hianin an nau te chet danah te hianin an firfiak mah mah em aw tih lai hi keimah chuanin a awm a, hei Parliament hi kan en ve zauh zauh a tin a thlir letna te pawh hi ka tel ve ta zauh zauh mai a. Chungah chuanin mipui hmasawnna te, mipui hawi her fing fel leh a hma kan sawn viau rual hianin kan Parliament a kan MP rual ho chet duh dan te hi en hianin tun hma lampang kha kan tluk lo ta zawk em aw tih lai hi ka rilru a awm a. Chungah chuanin ruling chet duh dan te, tin opposition ina ruling an beih duh dan angah te pawh hianin an fimkhur a ngai. TMC hi chu a firfiak pawl, a bengchheng pawl, a tawngkam duh aw tawngkam duh tih lo pawl deuh hin nihna chen hi a awm ve. A lai zia te pawh khan ning te pawh a ni maithei ni. English ah hin Bengali, Hindi bakah English in an ti thei tlangpui a an MP te hi. Derek O'Brien a te, Mahua Moicha kan tia la tiang zawng zawng te kha a social media maw mipuiin a an thusawi tawi te kan lo hmuh tur kha ni thin sia a dik khawp mai chutiang ah te chuan. Tin, Tun tum inthlana hei tun thleng pawhin Mamatai chuanin Chief Minister banna te la thei lut duh lo ka tiang khan an la inti kawi vel a ni. Ah khang te pawh chhuan lam kha tha ve viau mai a. I kan hria ang SIR kan tia ah tun voters revision revision ah khanin an sawi dan phei chuanin nuaih 27 chuang vel paih ang khanin an ti a ni. Chung chu Mamatai phei chuanin tunah hian bjp nen inbei kan ni lo, bjp control, Election Commission nen a ni. Tih vel ten a sawi ni khang te kha a ni a, an inkar hi neuh neuh tam khawp mai a, tun mek kan sawi lai pawh hian neuh neuh chu la tam viau ka ring khatiang te kha a ni a, engpawh ni se Tamil Nadu lamah han chhuk thla ila, Tamil Nadu pawh sawi kha ngaihnawm khawp mai a, Mizo te pawhin tun tum zet chu thil dang ngaihtuah vak loh pawn Vijay-a maw Joseph Vijay-a an tunah hian Chief Minister a beisei Seat la tam ber party an hotupa kalkawngah an chak lawmna ah Isua thlalak lem an keng te kha Mizo chuan kan lo kan lung a dum hle kan lawm em e kan lo status leh chuah chuah mai ni enge thil hre vak lo pawh khan mah erawh chu Chief Minister te lo nih hlauh phei chuanin Christian Chief Minister an neih te pawh aniang a kan lawm keini chuan Christian ang zawk kan lawm a ni mai a chutah chuan Eng ang fak deuhin nge sawi ang khan a hmain left ho char char an nia. DMK Stalin a te pawn khatiang khawp khanin kum 30 dawn kum 20 chuang an lo control a nia Tamil Nadu hi tunah party thar election vawikhat hmachhawn in Seat 118 seat 118 kha majority chak party chak a ni a. 8 tun an la ta. Seat 8 an la ta. Hei hi eng nge chhan nei ring eng ang fak nge khulai khu han sawi leh la Eng nge chhan tih chu ka sawi thiam lutuk lo anga amaherawh chu keimah chuanin kan hriat angin TVK hi 2024 a din ang khanin an rawn sawi a tawh chu a la rei lo a ni. Party thar han din a, han din chhuahpui hi thil har lutuk mai a nia. Mizoramah pawh khanin kan hria a, zpm te pawh an boruak a rawn alh viau tum khanin rorel nan chang miah lo a ni. Chuanin a boruak a rawn awm chho a, tunah khanin tikhan boruak a rawn awm chho karah khanin rorel nan han chang a. Anni chu khatianga 2024 bawr vel a rawn ding chho mai a kha. Hnih ruk a khatiang ang tak mai a mipui ina an ngaihzawn leh an han thlan tlin tura an rawn invawrhna kawng ah hi i thil chhinchhiah tlak lutuk mai niin ka hria a. Sawi tawng khanin a tun hma te kha chuanin a enge hemi Aam Aadmi Party tih vel te kha chu an rawn lian a, anni te chu tlemin a Milar leh mi ropui deuh te an nih bakah enge helaia India against corruption kan tih atanga rawn awm chho, boruak awm chho a kha a nihna chen a awm a. I chuti tih loah chuan tuna mi hi India ramah chuanin politics ah chuan min rawn bak rakhaihtu lian tak mai a ni a, chulai chu i an ni ram khu chu ni e sawi tawh ang khanin party pakhat a hi a kal fuh chuanin mi pakhat ropuina hianin kawng tak takah hianin ih a rawn vawrh dawrh thei a chulai chu India ram politics scenario chiang taka lang a rawn ti fiah tute pawh a ni. Tin, helai hian kan bel duh chu India ram hian mak deuh chu personality cult kan tih hemi mihring behchhana inthlan ang hi Nehru family atang te tin hei tunah pawh entirnan Modi a kan tih te tin anni pawh sawi tawngin DMK Karunanidhi atanga a rawn awm chho te hetah Jayalalithaa tih bawr vel a ni ta. Mizoramah pawh hianin chu chu kan nei ve. Mi e, mak deuh chu Mizoramah hian Central ho tih tam tak, an politics ze chhia kan tih te, a tha te pawh anianga an kalphunga hi. Tunah hianin kan hria a, Pu Hawla an awm loh hnu hian Congress-a chu a tla ta dawk mai. Buai nghal deuh nuaih mai. Tunah hian mnf pawh hi Pu Zoramthanga hi chawlhtir an phal lohna lai chu khalaiah khanin amah Pu Zoramthanga kha hruaitu tha lutuk angin hmu tawh lo mai la. Amma uapna hnuai a awm lo a, khalai boruak hian tena tunah pawh zpm te pawh hi Pu Duhawma kha CM candidate ang khan lo ni lo ta se, a thli kha tiang takin a tleng em aw tih kha tih a ni ve ta. Chulai chu personality base a India rama kan kalna a hi Mizoramah pawh hian ni tho a, anniah pawh chu tena Jose Vijay te pawh film star lar a ni ta. Kha khanin nge khawpui lama an sawi dan chuanin I thalai ho mar te a dek fuh a an ti a. Tin, a lehlamah chuanin a rawn tiam ho hrang hranga kha a tha ve ang reng bawk a. Tin, Freebies kha freebies a hi mak ta ve deuh chu India ramah hianin kan sawt pui viau a, a lehlamah chuanin hmathe tan hian kan hmang loh thei lo an chen a awm a, a thatna chen deuh pawh a. Delhi angah te khaw chuanin an hmang tangkai thiam ka tih ang reng a, chhan chu electric leh tui a free ang chi te. Tuna freebies ang chi te pawh khan lehlamah chuanin a tak taka rawn kal theih chuanin I sawtpui deuh tur a nia. Ka hriat reng chu hmanah Vairam kan awm lai khanin kan thiante Madras vela awm khanin Jayalalitha rawn tling tur khanin graduate chin chu laptop ka pe vek ang a ti a. Mizo ho te pawh khan an dawng nual a maw? Khatiang chiah khanin an nia chuanin kan sawi tawh ang khan an hausak em avang hian a freebies na tur lai kha a lehlamah chuanin. An ti thei zel mai a, an population tam dan leh tuna an freebies a an sen dan tur ngaihtuah chuan kan budget, kan Mizoram budget pumpui deuh thaw hi sen mai ngai ngem aw ti ka ti mahse kha khan ni chuan thawk chhuak thei tlat mai a maw. Party in, ah sorry, state in to del an lo ni sa bawk a, khatiang ah khan an lau thawng vak lo a, tin nia freebies kan tia a thlawn a mipui a tawk tar neih kha ni mai a, i Hmeichhe tan sum chuti zat tih te, graduate tan chuti zat tih te, chu chu tuna TVK kan tih Tamil Nadu-a party mla seat la tam ber an hruaitute hian an tiam ve nasa a ni. Chungte chu ni a, social media hrang hrangah pawh kan chhiar a kan hmuh ah chuanin Vijay-a, Joseph Vijay hi an support lutuk tho a, TVK party hi. Chutih rual erawh chuan Freebies hi chu ka support lo, rawn ti nawlh nawlh pawh an awm tho a ni. Aw, a tiam matei tha chu ka ti lo, an rawn ti tho a ni. Amaherawh chu ih ama influence hrim hrimah hian a nasa em em mai a. Hei, kan sawi tawh ang khanin Vijay-a lo hi midang pawh amah hi politician, film changthiam atanga Politics a rawn lut hmasa ber a ni lova, midang pawh an lo awm tawh a. Nia, Jailalita te pawh maw? Khatiang ka Tamil Nadu chuan a nasa a ni. Ani pawh chutiang chu a ni a. Tin an sawi danah phei chuanin Sanghnih pasarih chho velah khanin Chief Minister lo ni ta ila tih te hi a sawi a sawi ve an tia. Chuta tang chuanin amah pawhin a thil tihah mipuiah maw Philanthropic work kan tih khatiang mi rethei tanpui leh khatiang eng emaw Tamil Nadu tui lian in a chim emaw khatiang chhiatna disaster awmah te khan a tanpui nasa a ni. Tiangah khan chung chu hna lo thawk ve char char tawh a. Chu bakah chuanin an tia ka pawm khawp mai a, a film chanah hian amah hi mipui tana hero deuhvin entirna Pakhat chu tuna a film hnuhnung ber te pawh ti lai tuna pakhat an la chhuah lo a, kha lo zawk Mizo pawhin kan hriat lar em em tur Greatest of all time kan tih film a awm a, chutah chuan pasal a nupui tan pasal tha deuh, fate tana inngahna tlak deuh, ih ram hmangaih deuh, ram tana inpe ang khan a chang ta a ni. Khatiang te te ah khanin amah pawh khatiang zawk khan mipuiina an hero an nih theihna tur Kha a in khatiang khan a chang nasa a ni. Tin a film dang pakhat leh ah pawh doctor thiam deuh angin tlawm deuh aw khatiang deuh khanin lungki kei a khatiang khan mahse doctor thiam deuh a lo ni maw khatiang te khan a in lan tir nasa a ni. Chung chu amah pawh hi a thawmna lo chi a ni a, khatiang khan mipui ngain a la hlawh em em mai a ni. Khami kal kawp nen chutah china kan sawi ang chiah khan West Bengal kan sawi ang chiah khan Tamil Nadu hian MK Stalin a te DMK paih thlak duh a ni ve tawh a ni chu kum 25 chuang ro an rel ta chutah chuanin khuti lamah chuan south lamah chuanin BJP an duh lo ngawih ngawih BJP an duh lo a chutah chuan Congress lampang te pawh thawk ho mahse Congress mal ang pawn an lian lutuk thei lo anmahni regional party an dah lian ta a ni chuvang chuan DMK thlak tu tur a kha TVK rawn awm fuh em em mai ni. Chulai chu eng nge niang a hun kha rawn inher eng nge niang a hun kha fuh lutuk a tunah te pawh dinhmun tih hian a rawn awm thei a ni a a van nei na te pawh niang chu tiraw khalai kha chu. India ram hi maw hei khung an ding nan US angah te kan ngaihsan em em ah chuan Democrats leh Republican ah kha a ni a khami ah kha a dang kha A an awm lo a ni bik lo a, mahse a dang kha an rawn luh nghehna chance leh rawn luh rilna chance kha a awm lo. Khami ah khan mipui khan bet nghet lutuk tawh ang kha a ni mai a. Chulaiah chuanin khu ti zat khu an inthlan a lo awm tawh a, party thar dang rawn awm theih miah lo khuanin an ngheh theihna chhan nia ka hriat a chu. Anniah chuanin mi pakhat a kha an dah bur lo va, entir nan tunah pawh Tu pawn hruaitu nih kha rawn duh se, an that chuan chance an nei a. Khalai helaia party lo awm rei tawh leh tih bawr velah khan an buai lo ta. Chu chu chulaia chu kan sawi kual dawn a chhan chu tunah pawh a ni e, DMK te chu Stalin-a ten an awp kan han tih rualin a siamna chu la rei lo. Mahse Karunanidhi family hetah an lo en rei tawh, an lo hriat rei tawh a ni ta. Chutah Jayalalitha te pawh sawi tawh ang khanin hetah enge lo inthlah chhawng an pasal te atanga lo inthlah chhawng rei tawh ang chi kha a ni ta. Chulaiah chuanin a tunah hian anni kha hruaitu ni lo mahse an fate tho kha tikhan an anmahni bik a kha helaia dynasty anga kal kha a dynasty ninna hria kha a lehlamah chuanin a nasa ve lutuk ta a ni. Chhungkaw politics thlah zel a kha. Chhungkaw politics ang chi a kha. Chulaiah chu. Hei bjp anga te hi chuan khatiang han duh vak lo a kan hria a, an hruaitu nuih dan te pawh an system an han thlak a. Tunah pawh hianin Modi-a wave hi a la kal a, Modi hi an duh loh chuan Modi-a lo hruaitu dang kha anni chuan a rawn vawrh mai dawn ta. Khatiang ang deuh kha hei Congress ah te pawh hianin tlem hian tunah hian Gandhi Nehru family hi han break zauh ta se chuan Congress boruak te pawh hi a zia nge maw tih tur hi a ni ta. Erawh chu a tan lampang chuan leh a khai ding tuan ngai vang hian a ni ta. Chulai chu Karunanidhi family leh helai Jayalalithaa te family ning tawh lutuk boruak ah khan a alternative dang rawn awm ah khanin tin nian chi nei hre ang khan ani a lo zei hawi ve a tin a mar a lo dek thiam ve a film atang leh thil hrang hrang atangin Film a an imagine tam taka kha a taka rawn ti thei tur ang ngaihna chen kha a awm dawn a, tin khatiang ti thei tur khan amah pawn a rawn tang ve ta, khami boruak kha a timing rawn fuh chho bawr vel a kha a nia. Lai hian timing hi a kei chu a pawimawh khawp in ka hria a, kan hria a tun hma ah khanin enge I Vajpayee kha bjp hruaitu a nia, ani ho khan Lalram an rawn din chho a, an rawn ti chho a. Chuan a hnuah bjp sorkar hnu sorkar leh dawn khanin englo khan rawn vawrh ve leh a, enge kha Advani kha. Advani a. An boruak tha lo chu thuhran a Advani-a factor nen khan an tling lo ta nasa em em ta. Kei chu Modi hi a tha ka tih rual hian Modi pawh hi a timing fuh vang a rawh heti ni hi ka hre ve deuh tlat a ni. A chhan chu ka tih hun lai khanin Congress kha an ning ve tawh lutuk ta. Chutiangah chuan hruaitu a engah pawh rawn ni se a lehlamah Congress peihthlak duhna boruakah khan a ni boruak tha nei sa deuh tawh kha a ni ta a. Chulaiah chu i timing a rawn nang fuh ta chiah a, a Gujarat ah lo hming tha ve deuh bawk nen tikhanin ama personality mai bakah timing rawn inher fuh ah khan ti hian a rawn invawrh chho a. Ka run i a nihna takah chuanin helaia i LK Advani a i Prime Minister an vawrh lai vel khan Modi hi rawn vawrh ta se tih ang em em hianin a kang dawn bik lo a boruak kha. Chulai chu timing nan fuh hi pawimawhin ka hria chulai Right person at the right time kan ti tunlaia Raghav Chadhan ani chu Right man in the wrong place a inti a man mi ah chuanin a inti ang deuh kha a ni thei awm deuh a ni a, right person at the right time at the right place tih hi a pawimawh ve khawp mai kan sawi ang kha a nia. Vijay kha a hma khanin CM lo nih tum ta se maw i Stalin te nen khan insu ta se tiang ang tak hian a rawn ni kher lo mai thei a, chu chu 21 ah chuan a ni miah lo ang. Ni lo mai thei a chulaiah chu a right time in the right place a kha pawimawh in ka hria. Pawimawh khawp mai. Tin, a han ngaisang leh em em khawp a, inthlan te khan constituency tinah khan a kal vek hman bik si lo a, ama lim an dah a motor ah a thusawi an play a, an mipui khan an zui dual dual tho a ni. Khatiang kha nia an in Pathian biak lo chauh a ni. Pathian biak lo chauh tak tak e, Zai Lalitha tih te khan ama thih avang khanin ka hriat sual loh chuan mi 250 vel kha thi a heart attack leh aw khatiang vela kha An awm niin ka hria maw? Chu chu ani. Chu chu an nia chuanin ah thil hi an la serious a, an la vawng bawk a, a lim ringawt pawh kha lo be duh tawk an awm mai ang vai khuangah chuan maw? Ang bawr vela kha a ni ve tlat mai a. Tin, nia sawi ang khanin Tamil Nadu te chu Christian te pawh an tam a, Christian rawn awm chhohna hmasa te an ni ta. Chutah chuan Vijaya, Joseph Vijaya te pawh Christian a lo nihna zawnah a hma a a vawikhana Christian an leader a lo ni ve ta kha chu tam tak pawh vote kha hui ni tih te pawh a awm a, a dik te pawh ka ring khang te kha. Kerala lamah han chho leh ila, Kerala hi nia tun India rama politician lar kan neih ah chuanin Shashi Tharoor a, Shashi Tharoor te pawh an MP nihna a ni a, Congress pawh an phur viau mai a tianga an han awm chho leh te pawh Congress leh thawhpui te tikhan han sorkarna han siam dawn a ni a. Chutah chuanin Kerala te pawh nia sawi ang khan left lamina CPI lamina kum kha leh chen an lo control ti mai ang, an lo awp a ni a. Kerala ah left lampang an han chak lo chiah chu India ramah left sorkarna state ah a tawp ta a ni tih kha kan han sawi nasat pawh a ni a news ah te pawh leh India ramah te pawh. Chutiang te chu nia, eng nge khulai boruak hrim hrim khaw i hmuh dan han sawi ve hrim hrim teh. Kerala khu nia, an political history an hian Congress leh a left hian an lo in sem rei khawp mai a. A lehlamah Muslim tamna ni avangin bjp tan chuan chance chu a awm lo tluk a ni mai a. Bjp pawh hi nia an penetrate thuk viau rual hianin theih miah lohna hi nei ve a ni. Hei Mizoram angah te pawh hianin anti Christian hmuh a kan hmuh vang hianin. I eng ang pawn a thli hi tleh mah se keimah chuan an thawhpui ang zawnga a kal nih loh chuanin anmahni mi leh sa rawn inzuar tur hi chuanin a har chuan a rinawm ve a. Tin, kan sawi tawh ang khanin khing Jammu and Kashmir te leh hmun thenkhatah hi chuanin a har ve ang a. Sakhuana nen in opposite deuh tlat ngah hian. Opposite deuh tlat e. Chulaiah chuan tun hma te pawh khanin Tamil Nadu te pawh AIADMK te nena thawk ho chuan an ti a, mahse anmahni tak hi chu an lut fuh tak tak hlei thei lo a, chulaiah chu an boruak a ni a. Helaiah hianin nia, tunah pawh khanin thil pakhat a chu kan sawi duh chu left bupui a ni mai vang ni loin Congress tan hianin khulai khu hmun him pawimawh tak mai i a ni lai hi a chhinchhiah tlak a. Kan hria a, a tun inthlan ni lo a hma khanin Rahul Gandhi kha i helai UP ah an tlak te pawh khanin khulaiah by election khanin i a rawn tling leh a, MP nihna kha khulai khan a zuk nei leh mai thei a. Tunah pawh khanin i khulaiah khan a zuk tling a, a farnu kha kian tan in ka hria a. Shashi Tharoor te pawh a an tlak runpui lai tlak runpui lai pawh khan an tling an tling thei a. Chulaiah chu Khawlaia an hawi her a khaw India ram politics a saffronization kan tih a hemi nge bjp ho lotus operation lotus ang ina kha tiang a hrang hrang a ih a chim bawr velah pawh hianin an nghing ve vak lo laia kha ih a ni a chulaiah chuanin keimah chuanin ah enge Congress tan chuanin khawlai khaw hmun him hmun ah chhinchhiat tlak ngaih pawimawh tham niin a hriat a chulaiah chu ih kan sawi duh a tin sawi tawh ang khan nia left a hi Tunah hianin kan hriat angin an tlak tawhnaah hi chuan left ho tla hi chu fiamthu an sawi ang chuan a sikul hlui tluk rup mai a, tho leh tur hian awm mang tawh lo tlangpui hi ni mai a. Kan sawi tawh angin tunah pawh CPIM kha an nil thak em Bengal ah khan AISF angin an la ni mai thei a, chu chu a ni ta. Tripura te pawh ti hian a ni ta. Manik Sarkar a that zia te, a retheih zia te kan han sawi tak na. Mipuiah hianin enge niang aw an duh lohna lai hi sawi thiam a har ang reng khawp mai an ngai aw an rawn lawr tawh lo reng reng mai a chulai chu tunah pawh hian enge an rawn lawr leh hian a rinawm lo Tripura pawh chulaiah chuan khulai khanin a tla chhe tawp chun ni lo na amaherawh chu an ni tan hianin din chhuah lehna chance hi a awm angem tih lai hi hriat thiam a har a left hrim hrim a hi hei kan hmuh theih ve phak han tila 2000 leh A pakhat bawr vel atangin nge nikhua hre deuha politics kan nei ve atang hianin an la arh viau a kan hria a kha tun hma te chuanin i enge Congress sorkar te pawh a awi nungtu an nia Indo US nuclear deal angah te pawh khanin an vote khan awmzia la nei viau a khatiang khawp khan a nei ta amarawh chu 2010 hnu lamah hian ti hian an kiam ta riai riai a nakzal kan tih te leh kha tin extreme left kan tih ang chi te pawh An tlem chho ta viau mai tunah hianin an boruak hi ti a ni a, ruh deuh hianin an ral riai riai an tih ang deuh hianin a chen hi a awm a, tunah pawh hianin an ni tan chuanin India rama an chapter kharna tur kan bai bai liamna tur hi a ni mai angem, next election ah hian awm leh tak pawh si se tun ang ai hian kan ai mah hian an hniam leh zual angem tih lai te hi awm. Left ai mah chuan a party dang zawk a te pawh tin anmahni region, regional party kan tih ang tualchhung party, tualṭo party ang hi an rawn chutiang chuan an rawn khuh duh khawp mai heng ho ah hian. Left a chu hming hran pawh phuah se maw a left zia tak tak a nih hi chuanin chu tak chuan a left nin hri, a left peih hri laia hi a lehlamah chuanin A tleh ve deuh tlat mai a, helai hi sawi thiam a har khawp mai a. Khawvelah hian mak deuh chu ni e, khawvel ang te pawn a han thlir ta ila. USSR kha an vang lai takin a han keh darh a. Chuan kan hriatah chuanin tunah hianin Cambodia khianin an la awmin ka hria a, chuan Cuba a ni leh mai a. A bak chu China te pawh hi a party line ah hianin inkaihhruai nan an hmang a ni mai a. A economy ah te phei chuanin capitalist an hmang daih a, chuvang chuanin aw ih an communist dan a khi ih pure communist vak tawh lo riau mai a maw, chuvangin khawvel en hianin a communist a hi tha awm tak ang a lang si hi a grass root deuh a thawk si hianin a lehlamah chuanin a fuh tawk lohna lai hi a awm ve mai aw tih kha a awm ve. Political ideology inthlak thleng Vel hian a rawn hrin tel hi a ni thei anga tih ka rilawm thin a chhan ang khanin tunah ten tan leh eng nge tha ti em em chu kan awm amaherawhchu khawvel an kal tak tak a an kal tak tak a tunang globalized world kan tih eng nge niang khatiang lutuk tawh chuanin kan inhmu phak vek si a chutah chuanin left lampang hi chu ding chhuah ai hian hemi an ideology hi a that no mahse a practical lo em aw tih te hi a awm thin avang hian. an tlahniam telh telh maw tih hi a ni a, tunah pawh nia Kerala te pawn an chan leh ta tih khan seat te chu 20 chuang te an han la tho na a, amaherawhchu an tho tak tak ang em tih te tuna mi Congress leh a thawhpui te hianin hma bjp a tlak hniam chuan Congress leh a thawhpui te an rawn chho leh mai dawn a, khatah khanin tuna left ho tan hi chuanin chance hi chhe deuh lo maw aw tihna rilru ka nei a, chutiang te chu a ni a, tin Kerala lamah chuanin tunah te pawh Chief Minister tura an la buai deuh a, Shashi Tharoor-a te pawh nang an kawmna te pawh Chief Minister tur i ngei ni ang te a kei chu hetah Parliament ah MP tha deuh ka ni e, MP hnathawk tha deuhin hna ka thawk thei zawk e tiin a sawi ta. Amaherawhchu khuti laiah an rin tlak si mi tha tak Chief Minister atan dah hin duh bawk se party hian an la buai niin ka hria helai te pawh. Chief Minister nih hi maw Central a Cabinet Minister nih ai pawh hianin a fiamthu a an sawi ang deuh sakei mai nih ai chuan zawhte lu nih hi kan duh e tih ang deuh hianin tam tak hi chuanin an duh tlat a, a awm ve bawk a, mahni domain a chief han nia kha tin state lian angah phei chuan sawi tawh ang khanin independent state ang deuh mai hianin engkim mai hi an tih ve theihna chuan hi a awm a, a foreign relation leh thil dangah kha an ti lo a ni mai a, amaherawhchu chu foreign dawr leh thil dangah pawh India sorkar a inhawng zau tawh a, i khatiang kawngah khanin thil tam tak hi an tih theihna chuan hi a awm a, embassy hi nei lo chauh hi ni deuh tak tak a nia, hmun thenkhatah hianin state lian deuh te phei hi chuanin Eng emaw tia office deuh eng emaw in luah leh khatiang deuh te pawh hi nei lo ang tih hi sawi theih lo a, resident te hemi eng nge India rama house kan nei ang deuh hian chutiang khawp chuan an lian ta. Chulaiah chuanin ih keimah chuanin nia Shashi Tharoor a pawh hi lehlamah tuna Gandhi Nehru family ah hianin a tla tlum lutuk lo a, a beisei ngam lo deuh ang anga chulaiah chuanin a sawi mai ni ngem aw ti tak tak se chuanin pe tak tak se chuanin a ti duh mai lo maw le aw. Party in offer se chuanin a la mai lo maw aw tih te nia amaherawhchu Amah hi sawi ang khanin publicity nuam ti a nia, englo vel han au maw, English puam deuh tel ṭawl a, Parliament vel han au kha chu nuam chu tiang khatiang vel a chhan chu sawi ang khanin bjp pawh hian a theihna hi an hriat avang hianin foreign aṭang mi lo kal se tikhan an sawm ve fo mai ni, an nih lah in operation ti avangin a lo hnar chuang si lo a, khatiang te kha a ni a. Eng pawh ni se Puducherry lamah Puducherry nia Union Territory lam an nia an ni hi seat pawn ngah lova seat 30 chauh a ni a. Chutah chuanin china kan sawi tak ang khanin Congress Congress kan tih Congress hming pu ve tho niang chu khang ho leh NDA kan tih bjp leh a thawhpui ho ten sorkarna an siam chho dawn a ni a, an ni pawh an hlim viau mai a, eng angin nge an inkaihhruai beisei leh eng nge khu an ni politics hrim hrim a khu a ni a sawi ang khan UT chauh an nia influence eng angin nge a neih phak ang state dangah hian tih te eng nge ngaihdan hrim hrim. A Puducherry-a pawh khu a lehlamah chuanin A sawi tawng khanin UT zawng zawngin mla an nei lo a, Chief Minister an nei lo a, Chief Minister nei thei pa hnih kan nei a, Puducherry leh Delhi khu National Capital a ni a, UT angin an enkawl a, chutiang deuh chu a ni a. A lehlamah chuanin pawimawhna chen kha a neih loh theih lohna chen a awm ve a, a chhan chu khang mla kha i tangkaina chen an la nei a, tin khami ah khan MP te seat hnih khat te an lo neih khanin tangkaina chen te an nei zel avang hianin tangkaina India ramah hianin lehlamah chuanin chu taka chu ngaihthah ngawt thei ni lohna chu mahni a inthlanah pawh khan Tamil Nadu a mawni vote khat lekin pakhat khat tla lo a tla a ni. Chuvang chuan tuna i enge Puducherry te pawh seat 30 an nia a MP pakhat tih ngawt a kha ni lo. Kan MP pakhat vang hian Vajpayee sorkar ngei pawh hi lo tla tawh a. Chuvang chuanin helaia a tam zinga pakhat lek ngaihthah hi thil pawi a nih theih avang hianin khawlaia kuar hreuh a khu bjp tan pawh hian thil pawimawh tak a nihna chen a awm a. An man thiam kha lai kha. Aw, helaia entir nan keiniah pawh seat hnih lek an rawn neihah pawh Mizoramah pawh Deputy CM tih thawm te an awm lai hianin politics hi chu helai ral khat thlira lo in ngaih pawimawh lo leh lo in dah a nau ring ngawt hi a lo ni lo a ni tih lai te hi a chiang in ka hria. Chuvang chuanin a theih chin chin a an han in sawh nghet lai hi i a pawimawh a. Tin, Congress tih in sawi zauh ah khan nge Congress hi an phel darh hnem tawh khawp a. Tuna Indian National Congress kan tih a hi An hriat angin sangha 185 AO Hume ten an din chho a kha tihian party a rawn kal chho a, thawk an lai phei kha chuanin Congress ai tih a kha nih thin kha maw? Congress ai kha aw Congress pangai atangin Indira Gandhi khan a chhuahpui ta a, Congress ai tih kha a ni reng a, amaherawhchu tunhnai hianin a Congress pangaia kha a chak lo zawk a nih vang khan khami kha chu claim let lehin ti hianin Indian National Congress tih kha a ni a. Kan naupan lai hian Congress ai tih a nih deuh kher thin a kha, kha kha i a defect zawk a kha a lian zawk si a. Chutiang deuh chuan hei Trinamool te pawh tun hma Mamata kha i Congress hruaitu a ni a, an chhuahpui a, Trinamool Congress tih a ni a. Tin YSR Reddy a fapa te pawn maw YSR Congress maw khatiang khan tuna mite pawh hi Congress atanga chhuak ang kha a ni ta. Lehlamah chuan nia tuna mi hi mak ve deuh chu a Congress an nih rual khan bjp te nen han thawk ho leh ta daih mai laia kha a ni a. Chulai erawh chu nia politic ah hianin anmahni duhzawng leh chakna tur a nih hi chuanin thian a awm lo a, hmelma a awm lo an tihna lai hi a ni a. Helai Mizoramah te pawh zpm leh mnf te, bjp leh zpm te sawng chhim lamah chuanin an thawk ho ve leh thei tho. Ai flexibility kha chu a ropui ang reng viau tho bawk. Inhal taka kan ngaih bjp leh Congress hi pawh an va thawk thawk leh lawm lawm a. Chu chu khawvelah hian India ramah hian a vawi khat a ni ang a tih hial te pawh a ni kha bjp leh Congress an thawk ho kha maw. Tlai ka tiang te kha a ni a, a ngaihnawm thin khawp mai politics hi chu. Ni e tikha kan han lawr thuak thuak a nia kan sawi ang khanin a thuk taka a strategy leh kha te tih kha harsa tin tlai tanga. Hete khalai khan maw i khar mai duh hmel a khar hma a kan sawi leh lawk duh chu tunhnaia inthlan dawna delimitation leh women reservation bill bjp ina game an rawn khel a hi an hlawkpui ni hria em hei a hlawkpui deuhin ka hria kha lai ngei dan kha ka hre chak deuh a i assembly ah khanin ni thum lai mai kha an extend phah a Chu chu Women Reservation Bill 2023 a danpui siam that 600 nan dah tawh kha siam that leh tumin a 31 na siam that bill ah khan a rawn dah lut chho ta. Chu laia chu tun inthlat dawn bawr vel boruak atana an strategy, an game hlawhtling deuh mai niin a lang a, khalai kha enge ngei dan? Pakhatah chuan an hlawhtling Ni chuan a lang a, tunah chuan an chak avang hian hlawhtling ni maiin a lang a. A chhanah chu nia sawi ang khan tunah hianin Assam-ah khan inthlanah hianin seat 14 ah seat 11 velah kha Congress mla a kha Muslim an ni tlat mai a. Chutiang te chu ni a, tunah pawh Kiren Rijiju ten Congress an rawn tih parat deuhna a chu Muslim lampang hi ti tha lo keini chuan chuti kha ti tiin enge hei Congress kha eng emaw ah khan rawn tlak tir an tum a ni. Khatiang te kha a ni a, amar chu Gogoi-a chuanin khatiang lo khan a ni chuan a sawi leh ta daih a, khatiang te kha a ni a. Chumi kan sawi kaina chhanah pawh tuna Women reservation kan tih te pawh hi thiam deuhin an rawn hmang a ni. A chhan a ni lo ang tih chu sawi har chhan chu an tlin miau avangin West Bengal ah te pawh nia khatiang khanin inthlan hma deuh khanin an MP Trinamool Congress MP Derek O'Brien a te chuanin a sawi kha Amit Shah leh Modi-a te pawh an challenge vel a ni. In sorkar loh chuanin Chief Prime Minister i nih atang i bang ngam ang em? Maw? Tih ten an challenge a ni. Trinamool Congress in hneh theih chuan West Bengal an tih ten tiang te kha a ni. Chu chu khang zawng zawng kha thlenga tunah pawh inthlanah khanin Amit Shah ten an rawn ti ber a chu hei hi Congress leh a thawhpui ho tan hianin chhiatna a ni dawn. Hmeichhe ho hianin Women ho hianin an hnawl dawn cheu. An tana hmalatu thahnem enge hmakhaw ngaitu chu keimahni kan ni. Chuvang chuan Congress leh a thawhpui ten an hnawl hi inchhiatpui dawn tiin khatiang narrative a kha an rawn enge niang sawi chhuak ta a ni. Chulai chu a vote thlak a ten engtin nge tih kha kan zuk hre chiah lo na amaherawh chu tunang em an rawn chak danah hian chu chuan nghawng pakhat chu a ni thei em aw tih chu ka rilru a chuan a awm. A dik ka ti a maw keipawh. Sawi tawng khanin 2023 ah an pass a, a pulut tu te ngei an nia. Chumi ah chuan dan pangai angah chuan census zawng hman tur a ni a, census zawng nih chuan 2029 hmang hman dawn lo chiang a, 2034 a hman tur a ni ta a ni. Chu chu Congress ho a rawn el nan leh opposition ho rawn vuak nan te pawh a ni maithei a, tun hnaiah an rawn hmanhmawh pui leh ta thut ta a. Chulaiah chuan helaia anmahni chakna tura India ram control theihna tur atana enge i MLA seat leh MP seat rawn tih pun nan khami a kha rawn dah telin women reservation in a kawm an rawn a kawm an rawn tuam nan an hmang a. Chulaiah chuanin women reservation a pawh kha hmeichhe hmangai tak angin tuna mi census a hi hman hma dawn chuan a rei dawn si a, 2011 census angin 2024 hianin hman nghal tur angin an rawn ti tu tu ta a ni. A lan danah chuanin hmeichhe hamthatna tur a ni a, Eptu lampang tan pawha pass pui mai chak awm khawpin an rawn kam thiam a. Chu chu an tum ber a kha chu helaiah delimitation bill ah khanin seat tih pun entir nan Mizoram te pawh Lok Sabha seat pahnih tin mla seat te pawh seat sawmruk angin a rawn kal dawn a tih a kha a ni ta. Amaherawh chu Chulaiah chuan Congress lampang khan an tum kha hre rengin an lo reject pui a, a lehlamah chuan an reject sak ngei anga hei hian mipui hnawlna an dawn phah ang tihna ten te pawh a awmin ka hria chulai kha game a kha strategy kha a awm sa bawk. Bjp tan chuan eng ai khawm zawk zawk bawk a an that pui dawn tho. That pui dawn e. Chulai takah chuan ti thiam a hun a. Lo eng lo luh pui pawh ni se hetah delimitation an luh pui anga a nei lo nih pawn helaiah chak pui nan an ti dawn a. Kan sawi tawng khanin a pangaiah chuanin ih ni thum ngai lo khanin a pangaiah bill a khan dah tel miah lo a, ni thum an extend phah ta, ni 18 an zawh phah ta, ni 15 zo tur ang kha a ni ta maw mahse chu chu a ni ta. Kha laia an strategy hi a bon hi ka ti ang reng khawp mai a hetiang hi. Strategy kan sawi laiin Tamil Nadu lam kha Prashant Kishore te pawh a rawn lar leh ta a ni. Nia, Prashant Kishore khan a Ani khan in aw. A hrilh lawk ve tlat mai a, ni kum ah. Kan tanpui chuanin Vijay hianin a chak ang tih zawng deuh khanin Tamil Nadu hmel thar in huang tih zawng khan a sawi a, khang te kha rawn lar leh a, a dik reng mai a. Khalai te kha amah ngei ngei a party din Bihar ah erawh chuan an chak lo chungin party dang khatianga political strategy Thiam taka an han tih kha chuanin Helaia chakna chan Prashant chu awm Kishore-a ka ti. thiamna hi kei an chawlhsan mai pawh a, enge chhan ni ang aw ka ti a hlawhtlin tehlul nen ti mai ang. I a hlawk pawh a hlawk anga keimah chuanin a uiawm ka ti ang reng a, Dik chiah. I a thiamna a hmang thangkai thiam a lehlamah chuan chutih rual erawh chuanin leh a hahthlak anga a predict sona kha lehlamah chuanin a risk te pawh a sang a, Ah, tun lai tha lai tawngkam takin thluak te pawh heh te pawh a ni mai thei a ve a. I keimah chuanin khati lamah khanin in hmang lawh lawh sela party lampang din lo khanin a fu zawk emaw tih te ka lo ngaihtuah. Prashant Kishore hi tiang an chawlhsan hi kei chu ka ui ang reng a maw. I a lehlamah ah tiang tun hman tih ngai miah lo an rawn tia ti hianin Systematic deuhin. Aw systematic deuh a. India ramah hian mithiam kan ngah ve tawh a nia mahse tiang ang taka rawn inzuar ngam leh rawn ti ngam hi A lian thamah hian kan la hriat hi an awm lo a nia. A midang chu an lo awm tho ang a mahse Prashant Kishore te anga lian hi an awm lo maw? Hriat lar a kha. Electoral politics ah hi chuanin a ti interest tu kha a ni ve a. Mi tam tak Gujarat ah te pawh Modi a te an lo pui tawh a, state hrang hrang ah tiang khanin an lo pui nual tawh a, khatiang te kha a ni a. Ani te pawh TVK an film star lar te pawh rawn Hetiang a rawn dinhmun a rawn awm theih nasa te pawhin ni awm mang e a tih te a awm a ni. Chutiang te chu a ni a kha kan sawi teuh tawh mai a. I kan sawi tak ang khanin tawp lamah chuanin tun dinhmunah chuan India ramah left kan tih Communist party din ho ang kha state a sawrkarna nei kha a awm ta lo va ni. Kha kha tun inthlana lian deuh chu a ni ta a. Chutah chuan Congress pawhin an la tu chhe em lo va. Tunah hianin Kerala-ah tikhan an anmahni party nen tang hoin an siam dawn a, Karnataka-ah tichuan Telangana-ah sawrkarna la nei bawk a. Khatiang te kha a ni a, Congress pawh tiang tal khan an la awm a ti mai tiang a tha viau a ni. Chutih laiin tuna lang chiang ta em em chu ih Enge niang, hruaitu kum hlun tawh, hruaitu rei deuh deuh, kum 75 chuanga hi mipui ten kan hne kan inthlak ve a ni. Chutah chuan mipui mar dek thiam leh khatianga kha a lo pawimawh hle a ni tih hi a lang chiang ta a ni. E, kan sorkar reng ang tih kha a awm lo reng reng mai a ni. Chuvang chuan chu chu democracy ropuina kha lo ni leh bawk a ni. Mipui vote a kha chungte chu ti ngaihnawm tute pawh a ni a. Tun inthlana ngaihnawm ta em em a chu Himanta te, Mamatai te leh kan sawi ang khan Joseph Vijay-a te maw khang ho a kha an ni hi an lar em em mai a tun inthlanah hian. Nia an lar lar a then chu thing lar te nia then tla lar te an ni ta rawh. Tla lar te thing lar te tiang te kha nia engpawh ni se tunah pawh Tamil Nadu ah bik a tawp nan sawrkarna siam theiin an la awm chiah lo va TVK party khanin Congress. an thawhpui dawn em tih kha a ni a, ni lo chu anmahni party lawng chauh an sorkar thei lo vang khan. Chutah chuanin Governor hnenah sorkarna kan siam thei tiin an tia, Governor khanin a lo proof a lo dil a, tiang khan an buai aw. Sawmpariat tal, si sawmpariat in nei hun erawh kal leh dawn nia lo ti ve tlat mai maw. I chutah party dang zawng zawng Congress leh TVK ni lo DMK, MDMK zawng zawng khan Khatianga tang ho khanin sorkarna siam tum tih thawm te kha awm leh a, ni pawh khatiang te kha a ni a, DMK nge Congress hi Vijay party hian a thawhpui dawn tih te tiang te kha a ni a, an ni tling lo nge party mal a tling thei lo a ni bawk nen khang kha zawhna tama tunah te pawh hei news ah thar lam awm reng a, khatiang te kha a ni. Engpawh ni se tun inthlan chu India rama nghawr viau mai a, kan political system Indian rama political system hrim hrim te pawh a rawn nghawng chho te pawh a rinawm a, engpawh ni se thil dang ngaihnawm tak te pawh la awm leh ni se kan rawn let leh ang a. Nei khami khan i tawp a kha i khan fel hma kan sawi ve leh lak duh chu tun inthlan hi assembly i session a ka ti assembly inthlan a mipui ina kan ngaihven pawh tak a nia sawi tawng khan chu thil thar hrang hrang inthlak a nuan awm chho ni dangah chuanin kan en ve tho na mahse tiang taka kan ti ti leh a kan ngaihven hi awm loin ka hria chu lai chu a tun inthlan bik hi chuan state dang inthlan a hi min ngaihven tir zualin ka hria tha ve ang reng khawp mai a ani ni e tun State inthlan te pawhin MP inthlan te nghawng chho zel dawn a, chung te chu a ni a, nakinah te pawh kan rawn la thu leh zel ang chu a rem turah te ngai ila, ka kha vawiin atan chuan tlai ka ti ti, tun inthlan kan rawn hun kan rawn hman theih chu ni phawt rawh se.